India sorkar Ministry of Health and Family Welfare chuan Covid 19 vanga mithite sawngbawl dan tur March ni 15 2020 khan hetiang hian a ti chhuak a. Mithi sawngbawl laia healthcare worker te fimkhurna tur. Infection control nan heng te hi tih tur a ni. Hand hygiene, PPE, water resistant apron, kutkawr, hmaituamna, eyewear hman tur a ni. Thil hriam fimkhur taka hman tur. Mithi tana thil hman hnu leh environment tih thianghlim tur. Training in infection and prevention control practice. Mithi buaipuina a tel tur staff zawng zawng ten infection prevention control chungchanga training nei tur a ni. Mithi awmna hmun atanga dah sawn dan turah hetiang hian ruahmanna a siam bawk a. Hand hygiene leh PPE practice tur hman tur a ni. PPE ah hian water resistant apron te, tarmit te, N95 mask leh kutkawr te hman tur a ni. Tin, mithi ah khan engemaw thil kua, puncture holes emaw wound, entirnan catheter remove na te, tube remove na te, drain remove na ang chi te a awm anih chuan 1% hypochlorite solution a disinfect tur a ni a. Tichuan, phui taka char phui tur a ni. Tin, ka te, hnar kua te, taksa atanga tui chhuak a awm lohna turin hnawh phui bawk tur a ni. Mithi chu a chhungten hmuh an duh chuan fimkhur taka hmuh tir tur a ni. Mithi chu leak proof plastic body bag ah dah tur a ni a. Bag pawn lam chu 1% hypochlorite a tihfai tur a ni. Body bag chu puana khuh leh tur. Mithi chu mithi dahna ah emaw a chhungte hnenah emaw lan tur a ni. A puan hman hnu chu fimkhur takin biohazard bag ah dahin a pawn lam chu hypochlorite solution a tihfai tur a ni. A hmanrua equipment hman hnu te autoclave emaw disinfectant solution hmanga decontaminate tur a ni. PPE remove hnu ah fai taka kut sil a, mithi chhungte tuarna hrethiam chungin counselling pek tur a ni. Environmental cleaning and disinfection. Mithi awmna hnu tihfai dan turah chuan surface zawng zawng, isolation area a mi, mi thihna hmuna mi, chhuat te, khum te, railing, side table, IV stand zawng zawng te 1% sodium hypochlorite solution a tihfai a minute 30 tal chiah tur a ni a. Chumi hnu ah chuan tih ro leh tur a ni. Loh theih lohah chauh postmortem autopsy tih tur a ni. Mithi ruang transportation chungchangah body bag a dah a, bag pawn tihfai hnu ah chuan a hlauhawm lova. A khawihtu leh a zawntu ten surgical mask leh gloves hman tur a ni. A phurhna motor chu 1% sodium hypochlorite a tihfai tur a ni. Mithi vuina hmun leh thlanmualah buaipuitu zawng zawng ten kut sil, hmaituamna leh kutkawr ngaih pawimawh tur a ni. Mithi chhungten a hnuhnung atan a hmel hmuh an duh chuan a hmel lang turin a tuamna zipper phelh tur a ni. Vuitu in tui thianghlim theh a ngai anih pawhin khawih kher loh tur a ni. Kuah leh fawh loh tur. Inhal chi tan a vap a hlauhawm lova, sakhaw thila a vap lak a ngaih chuan a lak theih. Mi tam tak punkhawm loh tur a ni a, mithi chhungte pawhin natna hi an lo nei thei a, inhlat taka awm tur a ni. He thu hi hrechiang duh zawk tan a link ka dah tel a, a link hi a en theih bawk e. Zela Health Mizo min lo thlir sak avangin kan lawm a. Kan channel hi min lo subscribe sak vel a. A chhiar duh tan marengihealth.com ah chhiar turin ka dah bawk e.